FTH Futsal team ah hian enge chanvo i neih le? Goal vengtu, veng leh chhawngtu ka ni. Pu JJ te Pu S Malsawmtluanga te hi i huphurh em? Phurh lo. Engti zawng mai ka huphurh lo. Kan chak dawn, kan chak ang. FTH lam inkhelh inbuatsaih ah hian i hmel kan hmu ngai lo a, a chhan enge? Exer ka la thin. Exer ka la char char. A phaw vuak satliah ka buai ve ngai lo va, zanin atan hian ka inbuatsaih. Mahni ah pawh khan kan sawi hawt a, kha lai pawh khan an khelh lai pawn exer ka la la zanin atan hian. Kan inkhelh tawh dawn nia Jejea FTH Jejea ka ni ve tho. In chak zawh i ring em? Chak zawh te chu kan chak ang. Kan chak ang. Kan chak ang. Aw chak ngei turin duhsakna sang ber kan hlah te cheu. Anmahni sawn an chak zawh an ring An ring ngam lo zawk ang anmahni sawn. Kan tumpui tur te hian an chak zawh an ring ngam lo zawk ang. Awle, in chak ngei thei nan duhsakna sang ber kan hlan a cheu. Ka la sawi chu lo, a rukin an zam tih ka hria. Sawi leh rawh. A rukin an zam. A rukin an zam tih ka hria. An zam. Awle, kan lawm lutuk e. FTH futsal team ah hian eng nge chanvo i neih le? Aw, FTH football futsal team ah hian ka chanvo chu ball pet a ni tawp mai ni leh goal khung a. A nih leh hei Mizo football player hming thang tak Pu JJ te nen in inkhel dawn a ni a, i huphurh em? JJ a? JJ hre em? Hre lo, ka hre ngai lo. Mipa maw kan tum dawn ka tia, Jessica i tina mi nge Jenny, Jennifer i maw? Chutiang kan hre lo hrim hrim engmah kan huphurh lo zan inah hian. He futsal khel tur hian eng ang takin nge inbuatsaih? Tlaiah chaw kan ei a, chuan hmeh that leh kan ei teuh a, chuan tha kan khawl char char, chuti deuh tawp chu ni mai. FTH futsal team te hi mi hrang hrang tum thei in ni em? Nia, marawh chu chak lo a an haw zel mai lai hi hreawm chu tih ve ka ring deuh a. Ah, kha laiah kha chuan le an mahni lo insiam rem sain lo kal sela, chak beisei kha chuan lo kal lo tawp mai chuan tha ngah zawk a, aw an nia in goal kan khung tam zel zawk mai sia aw, kan chak deuh zel zawk a ni keimahni hi maw hrehawm zawk. Pu JJ te Pu Jerry Zirsanga te S Malsawmtluanga te hi football khel a mi hriat hlawh an ni a, an pet goal pur pur anga enge i ngaihdan le? A, an mahni ai tam zel kan pet goal kha kan chakna hnar chu ni mai a, an hun a liam tawh kan hun a ni ve dawn chiah keimahni hi. FTH foot sal team te hi Pathian khawngaihna zarah kan khel apiangin kan chak zel a, zainah pawhin chak hmel kan hmu ngei ang tih hi ring tlat a ni kan chak loh ten. Hei tun chum hi Pu Thangchhuama hi lo inkhel ve dawn a ni a, YouTube comment velah hian Pu Thangchhuama hi zilh teh party chan lam a nei an ti nasa hle a, i zilh tawh em? Pu Thangchhuama maw khawi kan keng nge ka zilh ka zilh nia nia hei vawiini chu party pakhat ami leh party pakhat ami tur te kan inkhel dawn a nia chuan J hi party pakhat ami nia Pu Thangchhuama hi party pakhat ami ni bawk a. FTH ah erawh hi chuanin rawng neih colour neih hi a hminga a producer a neitu pa ka ni veng a ah chuan ka rem tih loh avangin Pu Thangthuama hian FTH ah chuan tu te party emaw thil hi a rawn sawi ngai lo a amaherawhchu a piah lam thil ah kha chuan a thu thu ti thei khalai kha chu ih ka va veng thei lo ka fapa nih loh na lai a awm a amaherawhchu a fiamthu thawh ah kha chuanin FTH ah chuan kan phal bik chuang lo va kan phal loh hrim hrim a tin FTH hian a hma hianin Party pakhata thalai President hi kan thawhpui reng tawh bawk a ni, kan fiamthu thiamte zing ami. Chutih lai chuan Pu Thangthuama hi party pakhata eng nge niang hruaitu te zing ami tho a ni. Chutih lai pawh chuan an inhnial ngai, an inhnial ngai miah lo. Chumi chungchang chu min rawn zawh takah chuan kan sawi ang a. Tin, vawiinniah hian hei nutmeg an tia kan Mizo inkhel thiam zingah pawh Pu Esmal Sawmtluanga te maw hei Pu JJ te ho hi kan tum dawn a ni a. Kan hmu phur lo khawp a, tin Pu Thangthuama zilh chungchang kha chu zilh enah kha en lo a, zilh chi pawh a ni lo a, a piah lam thil FTH piah lam thil a ni kha kha chu a zalenna a ni tih kha ka sawi tel duh a, chutiang chiah chuan ka bula mi pawh hian vawinia chuanin ih kan tumpui tur te hi lehlamah JJ a awm avangin kan solid ka ring tlat mai a ni, solid hi tunlai chu a buai thlak khawp mai a, kan solid dawn chiang lutuk kan hneh dan tur hi maw. Chuvangin FTH futsal team te hian Nutmeg FC ho hi kan solid ang tih hi ka sawi duh a, min hneh ka ring lo a. Chuan Pu Thangthluama chu tian ih mi hlim thei tak a ni a. Tin, thil pakhat lek kan sawi teh ang, amah ka chhan tumna a lo ngai lo a, tin a chhan pawh ka chhan ve tur a nia, kan chhan lawk teh ang. Film ah hian Mizo film ah te pawh kan en thin a. Sap film ami te pawh hei Amjad Khan kan tih te pawh Pu Thangthuama kha Amjad Khan emaw lo ti lo ula a tak tak an sual emaw kan ti tlat thin a ni. Pu Thangthuama hi a thinchhia tih kha a ni ta, a tak tak a thinchhe lo a ni. Khalai tih kha kan sawi tel duh bawk a, chuan kan inkhelah chuan lut leh ta ila hei Nutmeg FC atangin ih Assistant Captain a ni. Aw chuan keimah chungchangah min zawh duh i nem han zawt leh ta. FTH Futsal team te hian enge in hmachhawp? A, kan hmachhawp chu hemi kan chak zawh hian Europe ah kan chhuk thlang a, pawisa kan neih chuan hemi kan inkhelhna atanga kan sum hmuh hi kan la khawm anga tin bazar ah te bawm dawhin Europe ah kan chhuk thlang a, Real Madrid ah ih khuanin ih a thei thei hi lut se kan ti a, mahse futsal player an duh lo tih kan hre leh a, chu chu ngaihtuah that leh a kan ti. In huphurem tun chum hi chak ngei in tum em? Chu ka sawi ang deuh khan lehlamah je je a a tel tlat mai a, chu FTH program a nih hian party hming sawi hi kan rem tih loh vangin kan solid dawn chu chu ni mai kan solid dawn je je lehlamah tel chuan kan solid dawn hei fiamthu huang chi hrim hrim ah hianin chu ka sawi ang deuh khan party thil khi kan sawi lang ngai lo a, anmahni thil thangah chuan an eizawnna maw khami ah chuan lo va in enroll rawh se kha chu kan sawi phak awm lo. FTH Futsal team ah hian enge chanvo i neih? Aw, ka chanvo hi hemi Assistant Organ eh Honorary Honorary Futsal Committee Organizing Chairman cum Picnic Organizer ka ni. A thui khawp mai ta rawh JJ. JJ hi kawm ve vat teh ka bula awm lai hian. FTH Futsal team te hi in huphurh em? Chak ngei in tum em? E hei kan a hma kan in tum tawh kan hre chiang thawk khat tawh khawp mai a amaherawh chu hei nia hian hei FTS lam atang hian kan unaupa pakhat pahnih a nih chu chatuan ram in pan san tlat mai a kan inkhelh karah hian An ngaihawm a kan players zing ami nih chu an ngaihawm viau in ka hria a lehlam zawng takah chuan tun kan match pawh hi an tan ah deuh khan ih hei an ni lam rawn loh hian an ni pakhat turah kan ngai teh ngawt a chutiang te pawh chu ni se tin vawinia hian chak ngei kan tum a tin ih kan huphurh lo kan inhre chiang viau tawhin ka hria hei an captain leader phei chu ih mi hi huphurh sa tawp hrim hrim zel a ih kan hneh ngei pawh ka beisei. Eng ang takin nge in inbuatsaih min hrilh thei ang? Inbuatsaih nei keini team hi friendly match te kan khel ve reng a, practice ah te pawh hei kan captain Felpuia leh kan assistant Hamte hi an tha em em a, tunah chuan kan top scorer te an ni hi Zainah pawh Nutmeg FC kan tih ang hian Nutmeg chu kan hriang a kapkara thun ball thun hi nia chutiang thiam em em chu an ni a, an ni pahnih kan innghahna tur nia Zanin pawh game hmuhnawm tak kan khel chhuah theih ka ring. Chak ngei turin duhsakna kan hlan a cheu. Umm kan lawm e. FTH Futsal team te hi in huphurh em? E huphurh nang le. Hei a min rawn cho hi kan lawm khawp a, hetia arrangement kan inkhelh theihna siam a nih hi i kan lawm khawp mai. In inbuatsaihna min hrilh thei em? E kan inbuatsaihna chu nizan atangin kan mu tawh lo a ni. He hun nghakhlel hian maw? In chak in inring em? Teh reng mai. Kha kha chu chiang sa 100%. Tun in khelh turah hian FTH Futsal team te hi in huphurh em? Huphurh ang reng kawp mai. Chu bakah team tha leh a hma atanga field chhung ni lo field pawnah pawh combination combination nei tha an nih vangin an pu ber Puma Puia hianin a control nei em em a. Ih kan huphurh ang reng khawp mai dik tak chuanin field chu field chhung ang an ta kan khel mahse mi pakhat pahnih khat that kha a ni lo tih a lo team ah chuan zavai that kha ni vain kan huphurh khawp mai dik tak chuan. Eng ang takin nge inbuatsaih min hrilh thei em? Ah hemi ka inkhel dawn tih kan hriat atang khanin vawiin eh tun ka inkhelh hun tur hi kan ngaihtuah a hetai chuanin kan vaiin hman hman ila theihtawp kan chhuang theihtawp kan chhuang a chak ngei kan tum ang tih pawh kan sawi mahse Inkhelh ah chuanin chak leh chak lo te awm thei a, tah chuanin nia rilru zau tak puiin ka inkhel dawn a ni. Hei Pu Mapuia'n engemawni sawi duh a nei a, amah hian han kawm zawk mai teh se. Aw aw engemawni sawi duh ka nei. Hei kan rin loh deuh mai nutmeg lam hi kan hriat turin Mizo professional players ho kha tun hma kan lo hriat thin zawng zawng Mizo zing Mizo tana sul sutu tam tak kha vawinia hian kan hmu a, hei Pu S Malsawmtluanga te an la ni leh zela kha kan kawm tawh a, hei kan hotu nen kawm tawh a. Hei hi Vanlalrova kan tih chanchin bu kan lo hmuh reng thin Jerry Zirsanga khawlai lung tia kan hriat thin kha a ni ta a ni. Tin ramluah a lo ni bawk ta a ni. Hei zanin hi kan inkhel dawn a, keini chuan hetia kan inkhelh chhan hi kan host in min zawt lo mai sela kan sawi tawp mai ang a, thian tha han insiam nan te leh eng emaw tan hian kan ti thin a, an ni te nena kan inkhel thei tur hi ropui kan ti hei an chawlh tawh hnuah te an khelh tawh loh hnu deuhah te pawh hian keini tan chuan khelh tham an nia amaherawh chu min khelhpui ve duh hi kan lawm lutuk a ni. Saw JJ saw tlin ngei tumin a rawn phei leh tawh a phur em em a ni tunlai chu maw. Love song a sa tawh a ni tunlai phei chu maw JJ chu chuanin Jerry te kan kan khel ho thei tur hi ka lawm a chuan an huphur leh min huphur leh huphur loh kha khawngaihin ka pi min zawh sak them ka pi miss heng ho hi an zawt kual chin teh aw. FTH futsal team te hi in huphur em? Huphur chu huphur lo a mahse hei an fit hmel riau mai a enge kan an dawn ni game zawh a hriat ang chu. Enge in inbuatsaihna te tha em? Ahh buatsaihna chu tha khawp mai zan pawh kan mu tha eh kan chaw pawh kan ei tha e aw kan puar tha a eh chuvang chuan in kan inbuatsaihna a tha. In inbuatsaihna min hrilh ve thei em? Ahh tihianin team dang dang hi kan lo tum kual a kan tum dawn cheu tih kan hriat avang khan maw kan kan huphurh chuang lo a amaherawh chu ih kan phur ve hrim hrim hei in team kan tum tur hi maw kan lawm a nih chu. FTH Futsal team te hi in hneh in ring em? Kan hneh ngei chu ka ring a mahse tawng lamah hian an chak zawk ka ring a hei chuan chu chu kan hnial chak ve deuh chu ngai dawn ni theih tawp kan chhuah chu ngai ang chumi zawkah chuan. Aw hei Pu John 316 ah kan kawm dawn a ni a FTH Futsal team te hi i huphurh em? Ka huphurhna chhan tur a awmin ka hre lo saw Pu Maipuia saw a dul a la puar tha em mai. Eng ang takin nge inbuatsaih min hrilh thei ang? Ka inbuatsaih tha khawp mai zing tin ka tan hei FTH tur hian maw saw inpu saw bum hrim hrim ka chak a kap kar saw awl lianin ka hria kan rawn inpuahchah tha khawp mai. In chak zawk i ding em? Kan chak ang. Hei kan pawl lampang hi kan tha khawp mai hei professional retire kan nei nual mai bawk a hei Mama a awm a, JJ a awm bawk a hei Jerry te Vanlalroa te tiang ho kha kan ni a saw kan keeper saw Siamtea awmpui thinchhia kha a ni bawk a, kan chak lohna chhan tur ka hre loin ka hria. Siamte siamte zam yo. Tih daih mi tawh kha nia pakhat vel aw Sangni sawm pakhat a mi daih tawh a ni. Chu chu veinia kan khelhpui te zinga mi Pu John-a'n a lo hmuh hian a rilru na a, chuvangin form thar hi ani hnen atangin kan dawn hmel a ni.